Indian philosophy aziak tu sai hing sai lo. India ram hi sa kho le por sang tam tak ron pian chona hmun ni a. Hinduism hi kan hriat thei china chuan khovela sa kho pa ber ani. Chuti rualin nun phung tradition sang sang an lak teuh bok. Hinduism hi homogeneous organized system ani lova mu chuak tu anei lova irina dan fel tak po anei lo. Central headquarters anei lova a hnung zui tu ta na thu nei tu organization po anei sang hek lo. Scripture big anei lova ma se sacred text ero anei thung. Chitam tak a oma an rin na kong bal pakhat hian an tradition tam tak hi a soi fia thei lo bok. Upanishad te hi Indian philosophy a chuan foundation an ni a spirituality, monism le mysticism lampang zir thirna ani. Indian philosophy hi chu dan hmang fel taka thudik thirna systematic speculation ani deuh ber bok a tum ber chu thudik bu chu a mihring nun thak danglam le tharau thil lampanga thanlen na ani. Philosophical knowledge hian theoretical le speculative taka kan duh zawng tih fam kim vek atum kher lova tudik sang ber kan hriat theih chu hriat chhuahna lampang a tin zawn ber zawk awm e. A tlangpuiin Indian philosophy hi darsana tih ani a darsana awmzia chu view hmuh tihna ani a chumi awmzia chu rilrut chhung ril atanga thil hmuh ang hi a tin zawn ani. He darsana hi a bul thut chuan is rishi tih ani a chumi awmzia chu mutu emaw zawl nih tin ang vel ani. Hmanlai hian Indian philosophy hi Hmanlai Indian philosophy hi Vedas Pali te hian kan hmu thei a Rig Veda, Yajur Veda, Samaveda le Atharva Veda te hian Sanskrit thumal Veda tih hi knowledge wisdom tihna ani a bul thut le a rawn kalna chu vid to know tihna ani. Hinduism hi tuna India ram Indian subcontinent tam zawka sakhaw tam ber pawl ani a hmanlai hun kan en pawhin uchuak tu din tu anei hriat ani hran lova Hinduism chui zawn thei Hinduism chui zawn theia hmasa ber chu Indus Valley Civilization khan ani. Sang hi zanga atanga sangkhat zanga BEC vela Indus lui kama awm thin ani. Indus Valley hi tunlaia Pakistan kan tih hmun vel khu ani a ani takah chuan Indus Valley hi sanga vel kalta pawh khan an hnu hma chui let tur awm ani. An ṭo bul le an hmasawn dan vel chu kan en tur ber ani hran lo awangin helam chu kan duh thawk phut anga. Hindu tih thumal hi Hindu atanga rawn chhuak ani lova Standard Sanskrit Dictionary ah hmuh tur awm hek lo. Hindu tih thumal hi Indo-Aryan atanga an dawn Sindhu tih ani a awmzia an leh lindan tlangpui ah chuan lui river tihna ani. Persian ho khan Indus lui Sindhu lehlam a awm ho kha Hindu tiin an ko thin ani. Chumi hnuah Mughals le British ho khan Hindu tih hming chu ko nan an nem hngeta. Hmanlai thuziak emaw religious political leaders reng reng kha Hindu tih a in ko pakhat ma an awm hek lo. Vedic Saiva Vaishna Sakta le adang tam tak tradition a awm a mahse heng ho zawng zawng hian ancient le classical period ah Hinduism tih in an in ko lo ani. Hruai tur ro pui tak mai addition kara khan religious tradition paruk Samantha chu a zui ani. Tunlaiah pawh hian Vedic tradition hi Hinduism anga sawi ani mahse Hinduism chu tradition hrang hrang sakhaw insuih khawm emaw sakhua tih ila a dik ber zawk awm e. Pluralism hi Hindu tradition a thil pawimawh leh laimu ber pakhat ani. Ekam Sat Vipra Bahuda Vadanti. Truth is one people call it by many names. Rig Veda. He thu hian a sawi fiat chiang hle awm e. Hinduism ah hian pathian an hmuh dan tam tak a awm a polytheism pathian tam tak ring pantheism pathian chuan kim ani theism mimal pathian le monism engkim hi pakhat ani. Ole tunah chuan an history le a tradition hrang hrang hi kan en ber tur ani lem lo awangin
kan kalsan le photanga an philosophy lama kan lu dawn ani Hindu scripture ho hi ziak ruka ziak le ong hmang neia codified expression sakhua taka siam ani a tharau mystical experience ani Hindu scripture hi category hnia thin ani a Suti le Smriti Suti chu thupuan za reveal text what is heart le Smriti chu thuhriat reng remember text what is remember an ni Vedas Pali le Japariat Upanishad hi chu Suti category hnuai a an awma Bhagavad Gita 18 Puranas Smriti Dharma Bhagavad Gita 18 Puranas Manusmriti Dharma Sastra Artha Sastra Kama Sutra Tantras le tadang tam takhi chu Smriti category hnuaia anom thung Suti le Smriti intention na hi tiang hian a pawimawh pakhatna thlir dan in kalawm chuan Suti chuan a tha zawng na thirang pahnihna Suti tih danglam na phut mek lovin Smriti chuan a thu nihna chu Kolreng tha thovin a inthlak danglam na chu an pawm thungang tunlaia Hindu hovin pathian an hmuh dan le an ngei dan tlangpui kan en phawtang Vedas ho hi chu pantheistic an ni a pathian tam tak ring Isvara and Isa tih hming hi Rig Veda a hmuh ani lova mahse a thil tih le nihna bap form chu pathian thil tih theihna sawinan a hmang ngun hle thung Isvara hming noun form hi chu Atharvana Veda hmuh ani a mahse a hnulamah chuan kaihnawih le a thluihhruai connotation a nei lem lo Upanishad hian pathian hmuh dan le hriat dan concept of the Lord chu milem hmalam foreground in a dah a Svetas Vatara Upanishad chuan ropuina le pawimawhna pe bawk personal Lord chu a tawp bera Gita ah puanzar ani a Vedas ah chuan pathian Lord hmuh dan le hriat dan chu generic term a puan chhuah tak tak ani lova entinan pati prabhu adhipati etc ang chi hian Lord tih thumal hian pathian pakhat chu a kawk lova Vedic gods Indra Varuna Agni Soma etc te hi a kawk zawk ani sawi Hinduism hi hmuchuak tu emaw Indian ṭan hun hriat ani lova a chan chu hun rei tawh tak a Indian ṭan an nih avang ani Hinduism thliarna atang chuan universal bul ṭan hun a nei lova tawphun a nei dawn hek lo engmah lo atanga rawn piang chhuak tawp tih vel a awm ve lo khawvel hi a awm reng tawh a awm zel bawk ang Hindu rinna hi chu bawlthlakin hriat thiam har sang reng khawp mai Hinduism ah hian rin dan peng tam tak a awm polytheism pathian tam tak ring pantheism pathian Vedantic kalphungah chuan absolute monism an ring Brahman hi pathian pakhat ani chudik awm chhun ani rinna sang ber ani tiin an ring tih rualin Hindu tam tak hi chuan pathian pathum an ringa chuti laiin tam tak chuan pathian makaduai pathum somthum a awm an ring thung Hinduism kan hmuh dan hi tlem a zawng chauh a dik Hindu ho chuan pathian tam tak emaw pathian nu goddess tam tak an hriar mahse heng zawng zawng hi pathian pakhat chungnung ber Brahma Sanskrit chuan Brahman hmel hmang pian hmang emaw inpuanna an ngai veka hetiang sakhua emaw rindan nei hi henotheistic tih an ni Hinduism thlir dan kawng dang leh ah chuan Trinitarian angin kan thlir thei ang chumi awmzet chu pathian chungnung ber pakhat a awm a minung pathum emaw pian hmang pathum a nei tihna Hindu tam zawk hi chuan philosophy of pantheism an pawm a pantheism chuan thil engkim thil nung pawh thil nung lo pawh hi a thiang him vek angin an ngai a an serh em em veka chutiang chiah chuan Hindu ho pawh in thingte nite thlate ransa te leh mihring thlengin pathian inpuanna leh inlarna an ngai Hindu tam zawk tan chuan engkim hi pathian ani Trinitarian lamah khan han lut leh ila pathian chungnung ber chu Brahma ani a thil tak tak
siam thar reng tu ani Brahma piah hian Vishnu emaw Krishna awm ve leh a Brahma thil siam lo vawng him tu ani dharma dan thu pek tih tur emaw sakhua tih a sawi ani hi lau thawn awm chang a piangin Vishnu chu tisa ah rawn changin vanram atangin khawvela a rawn kal a thil a rawn siam fel thin a a tawpberah chuan Hindu ho chuan Shiva an pawm bawk a tih khetu destroyer ani Shiva chuan tisa chakna hmangna thil emaw hunna sexual lampang chu a rawn tipui tling thin ani Brahma Vishnu leh Shiva te hi Hindu ho Pathian Trinity anga ngaih theih chuan ni Hinduism hi chu Sanatana Dharma tih ila a dik ber zawk ang chumi awmzia chu chatuan kawng eternal way emaw chatuan dan the eternal law tihna ani Hinduism hi chu eternal way angin an inchhal chuti rualin kawng dik pawh an in ti ve tho bawk mahse kawng awm chun only pat emaw thlarau hartharna moksa enlightenment emaw vanram kawng awm chun angin an inchhal lo thung sakhaw dik ber hi a awm lo an tihna nih chu hetah hian Hindu ho Pathian hmuh dan leh ngaihtdan tlangpui chu kan hre thiam tawh awm Transmigration of Soul Doctrine of Karma leh Transmigration of Soul hi thil inhnaih tak ani thlarau soul hi taksa nen nupum chhung atangin a piang kawp lova taksa nen hian a boral hek lo siam ani lova a ngai renga chatuan thil ani bawk thlarau chu nunna dang atangin nuna dangah a pem migrate chawnga cause of ignorance in a condition ani mi hi a thil tha tih awangin a tha a thil tha lo tih awangin a tha lo bawk thih hunah chuan a taksa atang chuan a chhuak a taksa thara a lut leh thin bawk hei hi chu Goldsmith nen pawh hian a tehkhin thei ang Goldsmith chuan Brahman lem a hma aia nalh zawkin a siam leh thin ang hi ani hetak tharau thar hi a hma a karma a zirin a insiam leh thin bawk